Awle hei tukin chu video pakhat ka dawng nawlh mai a, a ral tlan che over leh rui nawi zet hmeichhia chi awmna ina luh a tum thu te a caption an rawn dah tel a, eng chiah nge ni kei pawn ka la hre bik lo a, video kan en phawt anga hei kan ral tlanna hmunah hian nawi tak takin kan che thin a, a pawi a pawi a ni hei hi tih loh hram a tha a, ah vawi tam ral tlan issue chungchangah pawh hian kan sawi tawh a, nun dan mawi nun dan tha hre turin kohhran leh yma ah te pawh inhmang turin kan chah thin a, hetiang renga ah a ni lo zawnga kan khawsa anih chuan nghawng tha lo tak a nei zel dawn tih hi kan hriat a tha awm e, engpawh ni se video hi en ho phawt ang aw. Mi inah te lut a, hmeichhia vek an hlau che alawm. Khaw khawi lai game awm nge ni? Maw? Tho rawh kha. Aw, khami chinah khan kan ti tawp lawk ang. Ah, hei video kan hmuh ang hianin he ral tlan hi a rui viau ni tur a ni. Mahni pawh inthunun hlei thei lovin kawng sirah mu tawp a tin amah zila hautu hianin mi inah te lui tuma hmeichhia vek an ni an hlau che lawm a ti a ni. Hmeichhe tan chuanin an hlauhawm ve a ni. Bakah tunlai kan issue ngaihtuah phei chuan hetianga awm tur hi ni lo hrim hrim kem a awm ni ngeiin a lang a hei. A kem kem lama an hotu an leader te pawn uluk leh tha taka ah in zilh hau ve a ngai chutiang a nih loh chuan tunlaiah ah raltlan issue te a lian em em a kan thalai thaza zawk te kut palh in tuar mai ang tih hlauhawm aw a hmun hi lawngtlai niin an rawn sawi a engpawh ni sela video kan en chhunzawm zel ang. Thei maw? Tho rawh. Enga kawl tawng ka thiam lo kawl tawng lo khan sawi rawh nangmah. Hei kawng sirah i mu maw motor pawn a chil thei che a hlawm lutuk mi nei lut a hmeichhia vek an en hlau che alawm a rim hrim in nge zuruiah mahni zawh loh khawp chuan in lo tur alawm khawlai kem ah nge in awm nangmah maw ha. L4 ah maw? Bethel veng ami? Bethel veng tang mawi local? Eh, local to so zurui chung chuan aw. Hei, ka tai lo lut ta lai ina muti tuma hmeichhia vek an nia pa te ram an riak a maw? Aw kan tih tawp leh ngai. Tikhanin amah zilh hautu hian a rawn sawi ta a, a rui lutuk a, miin a lu a tum a, tin mahni pawh insaseng hlei thei lovin kawng sirah tikhan a mu tawp a ni mai a. Ah, a mak a ni, raltlan kan ni a, midang tana harsatna thlen kan hlau tur a nih zawk laiin ti hian kan khawsa a, zu hi a tha lo insuh u kan tih theih a ni lo va, kan tih phak pawh a ni lo. Amaherawh chu kan rui duh nih pawn vantlang hmun te i zah ang u. Hetianga a ral tlan zawk khawlaia in ruih nawi chuan ih nghawng tha lo tak a nei thei. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai. Mahni zawh tawk hi hriat te pawh a tha ve a. Tin, tunlaia ral tlan issue a lian em em a, kan ruih na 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 chuan mi pawisawi chin kan nei dawn. Mi pawi kan sawi palh chuan kan chungah eng pawh thleng thei a ni. Hei vang hian kan fimkhur a ngai. Kan fimkhur loh chuan thil tha lo zawk a thleng thei a ni. Eng pawh ni sela, kawl tawng te hmanga kha a he raltlan hi kan zo hnahthlak unau a ni lo nge kawl lampang rawn tlan zawk aw tih hi kei pawn ka hre bik lo va. Eng pawh ni se a hria te khan comment lamah rawn sawi ula. Hetianga mahni pawh in control hlei thei lo va, kan raltlanna hmuna kan rui thin hi chu a zia lovin a tha lo khawp mai tin kha hmeichhia chi awmna luh te a tum a ni awm a, lut ta se eng thil pawi nge a khawih thei ang ngaihtuahna a thui khawp mai tiang te chuanin nu leh pa tam tak ten kan fanu te kan farnu te mahni innghakah kan mahni chaw innghakah kan dah ngam lo mai dawn hetiang chuanin a tha lo ih raltlan lama camp leader emaw te khanin kan naute a in mi an lo awm ve anih pawhin in in anih pawhin hetah camp ah rui ula mu rawh u tiang zawnga in fuih ve ngai Rui na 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 hi chuan in pawi hi an khawih leh nge nge thin a, chuvang chuan kan tan ho angai, raltlan zawng zawng in sual miah lo, chutiangin Mizorama Mizo zawng zawng pawh kan sual lo, a suala te hi raltlan ah pawn awm a, Mizo ah pawn awm, a suala te hi kan thunun angai, raltlan hi kan haw lo va, thil sual tih erawh kan huat angai, chu chu kan inzirtir pawh angai a ni awle, kan en chhunzawm zel ang. An hlau che. Enge vawi khat. Ha ha hei chapal hi bun rawh hei chapal hetah hei kan va haw rawh aw va haw rawh aw nga vawikhat kan tiang a enge kan tiang i timi chu Awle kan ti tawp leh ang, Bethel veng camp four a awm niin a a insawi a, amah zilh hautu pawh hian rui chung chuan rawn kal tawh suh a ti ni a dik khawp mai. Hei Mizo society ah reng reng pawh hianin kan veng chhungah hianin entir nan veng hrang hrangin min then hrang a, veng dang mi kan veng chhunga rawn rui an awm hi chuan kan lungawi lo thin. A bik takin hetiang an rawn che nawi a, buaina an rawn siam a nih phei chuan veng pa ho pawn A ral tlan ni lem lo, mahni unaute pawh kan lo hauin kan lo vaw duh mai thin a ni. A chhan chu veng hi kan inzah sak. Ih mi veng dangah hianin kan va rui nawi ngam ngawt ngai lo a ni. He ral tlan pa hi a over ve deuh mah mah a ni. Bethel venga camp four a an leader ten inzilh ve hlak chu ngai. Hetiang a nih loh hetia duh duh a a rawn khawsa mai hi naupang hmu tan pawh tha lo, nakin zelah an than len nan pawh tha lo. Chuvang chuanin in zilh ve chu a ngai a ni. Aw kan en leh phawt ang. Luh enga? Form ka thlen ai chu. I la pawr em em leh nghal a. Enge tih dawn? Aw tikhan va haw rawh aw. Kut pal pawn tuar mek hetiang in awm chuan nangmah in tan tha lo. Khan zun su chak lamah zun rawh chak lamah khan thinrim ang mi barrel nih kha. Mi barrel nih kha takhan zung su. Nga. Va haw rawh. Local tawh su hela helamah zurui chung chuan aw. Aw kan ti tawp leng kha tikhanin amah zilh hautu hianin a rawn sawi chiang ta vek a, mi inah rui chungin luh a tum a, a inneitute kha hmeichhia vek an ni a, an nu leh pa te ram an riak a rawn ti a, hetiang hi ni hlauhawm ta chu. Thingtlangah chuan mi in hna an thawk a, an fanu school kal naupang te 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 kha Innghak-in an dah a ni. Innghak-a an dah ngamna thin chu keini ang Mizo Society-ah chuanin thenawm khawveng ten harsatna an tawh leh tawh loh kan inhre pawh vek a, hlauh tur pawh kan awm lem lo a ni. Amaherawh chu tikhanin nu leh pa ten an fate kalsan ral tlan ruin a luhchilh chuanin thil pawi tak a thleng thei. An hlau pawh hi tunlai issue ngaihtuah phei chuan a awm lutuk. Chuvang chuan he pa hi a che over ve mah mah deuh chu ni. Rui lo in lo kal rawh u. A buai thlak tuk in bike ri nen maw in rui in beng thleng thin sia eee ti chuan ka dawh thei lo chung a maw ka nangmahni ral veng reng reng hian zan te hi ka men rei phah thin a maw ka ning riau chu nia relax ila ka tho nghal a maw mi in luk lakah in dak zawk zawk a in chhuak in kal daih zel thin leh nghal a. Kha kan sawi chiah kha, kan ruih na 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 hi chuanin kan pawr thin a ni. Ih he raltlan pawh hi a pawr viau mai a, amah zilh hautu hi a zaidam atin mi thin nel tak a ni tih pawh hriat a, entirna mi kut ram deuh leh thin ram deuh chuan hmu sela an beng duh mai ang a, tawng dan khi kawl tawng a la hmang leh nghal a, an sawi dan takah a ngeiawm a ni, a ngeng chhap chhap khawp mai. Ih hmeichhe inah te luh a la tum leh nghal a, hetiang tur hi a ni lo reng reng. Kan raltlanna hmuna kan nungchang, kan awm dan, kan fimkhur a ngai, kan fimkhur loh chuan thil pawi zawk a la thleng dawn. Hei hi chu a tua te pawn kan hriat a ngai, engpawh ni sela kan en chhunzawm zel ang. Aw, mahni pawh inthunun hlei thei lo, mawi leh mawi lo pawh dawn zo tawh lo khawpin hei he raltlan hi rui a, amah hautu pawh hian rui chungin rawn kal tawh suh a ti hmak mai a, a raltlan lo zawk te pawh hi veng dangah hianin kan ruiin kan che mawi hram hram thin a ni. Entir nan veng dangah rui chungin va kal ila buaina siam ila, veng pa ho in min lo khawih hrep pawh ni sela tih theih vak hi a awm lo. Chuvang chuan veng leh veng te hi kan inzah a, raltlan zawk ina heti tak mai a khawlai ual au lutuk a, rui chunga khawsa han hmuh hi chuanin duh aiin kan inthlah dul mah mah em aw tih awl tak a ni a, tin amah zilhtu ina a sawi ang deuh hian kut palh tawrh hi a hlauhawm ve a ni. Chuvang chuan zu kan in a nih pawhin raltlan kan nih phei chuan mut bo a him khawp mai. Va haw rawh. Lo kal tawh su hela helamah zu rui chung chuan aw. Kal rawh kal rawh zu rui chung chuan lo kal tawh miah su. Rui lo in lo kal rawh u. A buai thlak tuk in bike ri nen maw in rui in beng thleng thin sia eee ti chuan ka dawh thei lo chung a maw ka nangmahni ral veng reng reng hian zan te hi ka men rei phah thin a maw ka ning riau chu nia. Aw le tih tawp leh ngai tikhan hei amah zilhtu hian a sawi chiang ta viau a, in bike ri bengchheng nen zan rei tak takah in bengchhenga in rui a a ti a. Hei Bawitlung Collection hianin hetiang a mi awm tha duh vak lo video hi a rawn react thin a, a kan vei tlang a ni heng thil hi maw chutiang te a nih laia raltlan zawk ina Hetianga harsatna buaina min thlen fo hi ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Eng pawh ni sela, a tu te pawh raltlan lo zawk te pawh ni se han rui ila, kan hmelhriat tak te inah lo hi chuanin kan va mu ngawt ngai lo a ni. He raltlan hi chuan chu a hmelhriat pawh ni lem lo inah mut a tum tawp mai a ni a. Veng chhung yma leh VC te pawh kan tan deuh a ngai. Hetiang a nih chuan he pa pawh hian remchang hmu sela, hmeichhia mahni chaw lo awm te hmu sela, pawi hi a khawih hreh lo ang tih a rin thei a ni a ruih dan ngaihtuah hi chuan. Mihring kan ruih na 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 hi chuan pawisak te hi a lo tlem thin si a, chuvang chuan kan fimkhur a ngai. Khawi khua eng vengah pawh awm ila, raltlan kan nih chuan nun dan tawk kan thiam a ngai. Kan lo rui ve duh nih pawhin ruih dan tawk kan thiam a ngai. Mahni camp lamah a mualpho lo leh midang tana harsatna siam lo zawnga kan rui a ngai. Rui suh u kan tih theih a ni lo. Amaherawhchu hetlamah in rawn raltlan a, mi mit mei hi in ven ve a ngai. Mizo society kan man chiah lo a nih pawhin nun dan tawk hi kan thiam theih nan Kohhran leh YMA-ah te kan awmna hmunah theuh Kan inhmang anga tichuanin mi tangkai zawk nih hi a ngai a ni. Raltlan hi kan haw miah lo, kan huat bera chu a awm tha duh lo te hin ni. Engpawh ni sela kan en chhunzawm leh phawt ang. Relax sela ka tho nghal a maw? Mi in luk lakah in dak zawk zawk a, in chhuak in kal daih zel thin leh nghal a. Va hawng che tikhan aw. Tha tak a awm tur zu ruih pawn mi hriat lo a ruih tur khawlaia mut mai mai te mi in a lu mut tawp tum te kha kan India dan pawh a ni lo hria em. Nga. Sleep and sleep. Awi sleep ka hria sap tawng te chu in hman tir ve leh nghal a Fele rawh sap tawng khan i mu kan hria i mu pawh ni lo kha i chat thla ni kha i duh thung muhil pawh ni lo kha i zu rui chat thla ni kha Ai kha kha sleep pawh ni lo kha. Hey, Ji lung kuai, ma si bu na te lo. Hả? Ji lung kuai, ma si bu na te lo. Ừ, sleep. Ờ. Bo to ro le, to kha kol tong ka thiam ton ka bia che mo. Nya chung a ha guai. A i thiam bik tlat lo. Kan in man ton lo ni i kon in kol tong thiam ka thiam dan le. Ka kawl tawng thiam dan kha in hrethiam tlat lo. Ka va haw rawh le tha deuhin. Enge ti dawn helama kal suh. Khata in i luh leh chuan maw ka rawn vaw dawn che nia aw. I hria em? Ven rawh. Aw tikhan a luh chu ka vuang tha taka hrilh a. Awle tikhan video chu kan en zo ta a, amah hava khaptu hi kan fak daih teh ang. Tikhianin ral tlan zawk a rui a, nunau awmna hmeichhe awmna ah a hmel hriat te pawh ni lem lo inah a lut a mut a tum tawp a ni a. Amah hautupa hi mi thin nel tak a nih ka ring. Mi thenkhat kut ram leh thinram deuh chuan hmu se e an piai hlak duh ang. Amaherawhchu tharum thawhna hian eng thil tha mah a thlen lo va, heti a zawl dawh zawk a tan te pawh hi a ngai a. Amaherawhchu hetianga kan khawsa fo a nih chuanin a zawl dawh zawka tan reng hi a theih loh hun pawh la awm ang. Veng chhungah veng dang mi rawn rui ringawt pawh kan ngaih theih loh laiin a ral tlan zawk heti tak mai a, khawlaia zahpah midang hmaizahna nei miah lo a, a rui han hmuh hi chuanin Ngaihtuahna a thar duh khawp mai. Eng pawh ni se, I hma la thei hi chuan hma hi han la zel teh u. Veng tinah khawtlang hruaitute kan awm thin a, awareness te pawh kan neih nasat a ngai. Hma la thei chuan hma hi kan lak a ngai a ni. Kan sawi tawh a, kan sawi leh thin ang. Ral tlan hi kan haw lo, kan hmangaih lutuk, kan khawngaih a kan unaute an ni. Kan huat a chu mi awm tha duh lo hi a ni. Mi awm tha, mi awm tha leh fel tak te chu kohhranah te a inhmang a, thian leh rual te pawh an nei a, an tlang nel nuam pawn ti. Amaherawh chu mi awm tha lo te hi chu kan huat a ngai. Ral tlan an ni maw ni lo a maw? Mi awm tha lo, mi dang tana harsatna siam te hi chu kan dim lo a ngai. Hetiang kan dim a kan in en liam chhung chuan mi awm tha zawk te an hming chhe tel zel. Raltlan zawng zawng an ruiin an rui nawi kher lo. Amaherawh chu heta rui nawi pakhat hianin mi dang tha fel tam tak te dinhmun kha a ti chhe ta vek. Pu Sailoa sawi ang khanin Gospel singer pakhat a chet sual chuan Gospel zawng zawng, Gospel singer zawng zawng an mualpho a ti ang deuh khan raltlan pakhat a chet sual chuan raltlan dang a fel a te kha an mualpho leh thin a ni. Chuvang chuan mi awm tha duh lo hi chu a kan chin unau te pawn, Mizoram lam te pawn, a tua te pawn mi awm tha duh lo hi chu kan dim lo a ngai, i hu ang u, sual hi i do ang u kan ti a ni. Aw engpawh ni se duh tawk leh phawt ang.